Ni tin cho ngai thatu te chibai ule voina kan thu pui tan chuan Hmangaihna Ropui ti ani don ani pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ang la thlan khom te bung riat chang sari tuitam takin ati dai theilo Hmangaihna zong Peter le putar kumsum ria ta changa kumsum ko inkar vel mi te chu nu pahlim takani thina Denmark le Germany lam mi an ni an omshan ma kumsum ruk chung zat chu hlim takin an inneya minit som panga emo chau an la omshang ti a chuan an chen na churam dang dai alo ni ta der mai anin Hmangaihna ero ala pa ngai reng thung eirong bol tlanga engtik lai puwa omdun reng rengot mai thin kha an ni renga kumsang ni somhnia khan van duai thlak takin Denmark sarkar chuan COVID-19 shileng wangin ramri akhar thut maya ma se ni tin tlai dar thuma ramri lam chu panin anma ni ram chena ve ve chuan thu in anin kom zia thina hun nuam ta kan mang dun ram thin an pa jok chuan helai munamin mu zia thin na chan chu Hmangaihna wangani ti in an thil ti zia chu asoi fia nge anin Hmangaihna chuan ri anei velawa shileng pu in atuk zal zo velo la thlan khom te bu hian Hmangaihna thil ti theina le chak Ropui ziamin shila thina angina chaksi Hmangaihna hi Solomona chuan ati thlot ani tuma in thina hi kan pumpel theidon lova dan ro lovin kan zawaya top na tur vekani Solomona vek chuan Hmangaihna chu engkim chunga thil ti theile chakberani thu akur puina samaya a al chuak chu mei al chuak kaloni a mei al na sat tak mei chu te a han ti thul thinlung churil bera in mun al chuak hlua mei pui thel mi rual lo hi kan muto em Hmangaihna mei pui ang mewa kang je chu tu tan ma a handol zo chi rual ani lawang tuitam takin ati dai theilo Hmangaihna zong tui lianin a chimpil thei heklo kan mishing Hmangaihna ngei po hi ma ni lam in phat zo vek na le thinlung thiang hlim taka tanga chuak dikna pai ani phot chuan kan soi mek Hmangaihna omzia hi kan shethiam nge yang ni e pathian Hmangaihna chuan min shil fia thei berang a thukin a sanga top chin nei lawani a Ropui le chakziala shil sen ani lo hei hi nol phalchi ani haulo pathian chuan kan zawai hian engti angma hlia khu thei ngai lo turin min Hmangai ani ti hi vuina kan ngai to zuye tan chuan engtin nge mishing te Hmangaihna hian Hmangaihna pathian kan pa iswa le tharau thiang hlima tang nge ya kan mu hi alan chwa tir ve ang engtin nge pathian Hmangaihna chu ilo shat ve chin le ilo tong tayang olal pa i Hmangaihna thuk le Ropui ber mei chu ka wangai em i Hmangaihna thel mi rual lo min thla thlam ngai lo tur chu chakin ka tui halani vuina hian khongaihna chunga khongai le chona awang tal pu in min mu tir le ang che o amen